tun room chu korma a lang lawa ziparwa dan ke entir don chewa tiang hian alai taka kan thlepanga alai tak kan chin chiang alai lampang hi centimeter ni in karin sa chuan chan centimeter khathi alai taka kadanga chuan a sir ve ve hi karina tiang hian karin le karin in kar hi centimeter ni ani chuan sei lampang hi centimeter som pasarih in karina alai hi centimeter som parukin karin boka atop thleng lo dawin tiang hian sir ve ve a karin le a chuan a che sun lo nan pinin a chit bet le ni sir karin kwal na lai a hian kan thuyang alai karin dalai ah hian atop thleng lo dawin kan chep thlang kan rin a thleng kwan an chep thlang a sir ve ve ah tiang hian karin dalai ah hian kan chep kak leng a chuan le lampang ah kan dah pheiang chuan zipper hi hetiang hian kan dah nga kan thuyang te han ka thui zawa hei lan dan chu ni